Awle tun tumah hian nuthlawi ngaihzawn hi a pawi em tih chungchang hei tawi te in ka rawn sawi kan tum dawn a mi a chhan chu mi tam takin a zawhna a an rawn zawh te leh khami a zawhna an siam chungchangah khanin ngaihtuahna tam tak a rawn lut a ih tin ih hemi hi mi tam tak tana ti mai ang hriat tur pawimawh tam tak a awmin ih ka hre bawk a chuvang chuan tun tumah hianin nuthlawi ngaihzawn hi a pawi em tih a hmang khanin tawi te in rawn sawi kan tum dawn a ni. Aw leh hmasa in ih ngati ih engvai nge nuthlawi hi kan iai thin na chhan tih kha tawi te in rawn ka rawn sawi hmasa ang a. A chhan tlang lawn ah chuanin ih hei ih an lo nuthlawi tawh ta mi zawng zawng hriatin amaherawh chu khang ho kha lehlamah chuanin ih va hmuh set ngawt theih an ni bik lohna lai a awm a, a chhan chu hei tunlai khawvelah chuanin ngaihzawng nghet pangngai deuh nei tawh chi leh he kawppui pangngai deuh lo nei tawh hmeichhia hi chu han zawt han zawt ta ila vawi hnih khat tal chu an lo chhusual ngei ngei zel a ni. Hei tunlai khawvelah chuanin amaherawh chu kan pi leh pute hun lai pawh khanin ih hemi mipat hmeichhiatna hi ah lo zalin khawp mai a, hei mipat ih mipa hmeichhe ngai lo chu pawlan a lo sai dawn tih te maw ka tih ang tawngkam te kha ih a lo awm hial thin a ni. Chuvang chuanin ih hei chu ah mihring mizia sual hi a nih hrim hrim avang hianin ih Kristian nun la tak lo tan chuanin chia sual mai hi lo lar sa viau maw ni chu aw tih tur hian a awm a, chuvang chuan inthlawi kan iaina chhan a kha ih an thianghlim tawh lo an virgin tawh lo tih kha ih lo ni ta se chutiang ang ih a nih kha chuanin tunlai nula tam tak tlangval te pawh a niang a ih ngaihzawng pangngai tak nghet tak lo nei tawh ve ngat maw ti mai ang ih kum khat dawn te tu emaw nena lo inkawp tawh chin ho hi chu an lo che sual tawh tlangpui zel a ni. Khami a nih vang khanin nuthlawi ni lo mah se vawikhat an lo che sual tawh kha chuanin khan khan mite ho pawh khanin an lo pal tlang ve tawh tho mai a ni. Chuvang chuan nuthlawi pawng pawh va hmuh hniam ngawt a kha tunlai khawvelah chuan a fuh lohna lai chin a awm ve a. Mualpho lo avang leh miten an hriat loh avanga eng nge niang khatiang kha mi tam tak an awm a ni nula tlangval pangaiah hian. Chuvang chuan ih khami kawngah kha chuan Ih nuthlawi nen khanin a inang deuh reng tho tihna a ni chu. Chuvang chuan khami i va iaina chhana kha ih a thianghlim tawh loh vanga va iai i nih ngat chuan khami nuthlawi ah identity maw nihna a thianghlim tawh loh vanga va iai i nih chuan a fuh ber lo ve thei a ni. Chuvang chuan nuthlawi kher lo pawh mite hriat loh avanga lo che sual hi a ni deuh vek tawh zawk a ni kan ti teh ang. Ih kan sawi uar deuh hlek anga hei tunlai khawvelah chuan kawppui mumal taka lo nei tawh ho hi chu an lo che sual tlangpui tawh a, a pawi em em mai a. Engin nge kan zuna uai na an ti a, anmahni hneh a awl kan tihna chhan kan tih chuan ih stage fear kha khami han hlauhna te han titna han khurna ang chi te kha an kal pel tawh a, khavang khan mipa an ngam avang khan mipa kha an duh duh dan khan an va ti ngam ta kan ti mai nge mawi lo ni lo ta se khami an zamna maw an khurna ang chi kha an kal pel tawh a, an zun a vuaina a chuan nuthlawi an lo ni na laiah khanin anmahniah hianin khawngaihna hi a awm tel bawk a. Mipa hian kan va khawngaih tlangpui ta, an indah hniam thiam phei chuan chu chu a hlauhawmna lai a ni ta. Amaherawh chu sawi tawng khan nuthuai kher lo pawh mi ngam viau tawh tur stage fear maw khatiang chi kal pel tawh ih ang chi kha a rukin kan awm deuh fur a ni. 80% hi chu kan awm deuh fur awm e tih tur khawp hi a ni tih kha chu hriat a tha a. Chuvang chuan khalaia thianghlim leh thianghlim lo chungchang ah kha chuanin Ahh ngaihdan lo siam thiam ta la, nuthlawi a nih avanga va easy tura va ngaih ngawt te kha a fuh lo a, ih khang ho ni ve kher lo maw nula pangai len a leng mahse bialpa te nena lo che sual fo tawh hi ih a tam zawk hi an ni ve a ni tih kha kan hriat thiam a ngai a, chuvang chuan kan thlir dana kha kan thlir thiam a ngai a ni kan ti ang e. Awle hei nuthlawi ah hianin fa nei tawh hi An awm ve leh a ni. Hei fa nei tawh ang chi hi nuthlawi rauh rauh ah pawh hianin a buaithlak ve deuh hlek thin a. A chhan chu hei chu a nawlpuiin kan hria a, sawi tam vak ngai lem lo a. Ih karah fa an lo awm tawh chuan fate pa te hi chu an lo lal zawk nge nge a. Tin buaina te pawh an siam thui thei zawk nge nge a. Chuvang chuan fa nei tawh te phei hi chu ih kum ruk te an lo tlin tawh phei chuanin ih hei Hmeichhia kha eng nge hmeichhia khanin fa nei theih tawh lohna chance maw chinglen theihna chance kha a tam a ni. Hei chu tam tak an awm a, chuvang chuan tlangval hna khat tan chuanin Nuthlawi fa nei tawh, an fa pawh lian tawh a nih kha chuan fa nei theih lohna chance a tam a ni. Chu chu risk a ni ve a, kha kha lo hre ve ta mai mai ta la. Chutih rualin fa bik an neih hianin buaina a tam duh bik a, ih a tha lo e, tha e kha chu ka sawi thei chuang lo a, amaherawh chu bu hei buaina tam tak kan tawk a, ih kan tawk duh a, nupa hlim lohna tam tak kha thlen ve thei a ni tih kha ih hrethiam ta ila. Hei nuthlawi reuh reuh ah pawh fa nei tawh hi chu tlem a ngaihtuahna fim hman theih kha a tha khawp mai tih kha lo hrethiam ta la, ih nuthlawi a hrim hrim kha kha kan va hnuat suah eng nge ih kan va hnuat suah te tihna lampang kha ni loin anmahni hrim hrim ah khanin an chhawm tel tawh thin a ni ih hei an chhawm tel hnem tawh thin a ih fa bik an awm pawn buaina tam tak a chhawm tel a fate inkarah pawh dam chhungin eng nge niang fate enkawl chungchangah pawh hei dam chhung ih in ih inveng inveng reng reng khanin a awm thei a mi pangai ina kan tawn loh tur kha kan tawn phah thei a ni tih kha lo hre ta ila. Engpawh ni se nuthlawi kan lo ngaizawng emaw kan lo ni a nih pawhin keimahni kha infuih nan hmang zawk ta ila i mi ina min ngaih angin ih ka awm lo ang maw? Nula pangai tam tak hei a ruka thianghlim si lo aiin ka tha zawk a ni tih te khan lo hrethiam ta la maw? Lo infuih thar ta la. Tin nuthlawi kan lo ngaizawng a nih pawhin harsatna awm thei ang chi te kha lo ngaihtuah ta ila khang zawng zawng kha I nge kan hmachhawn ngam angem, kan ching fel thei angem tih te kha lo in ngaihtuah ta ila. Chuta tang chuan kawppui kan zawnna kawngah pawh leh hmeichhia mipanna chungchang ah pawh an lo fimkhur phah theih nan khang an sawi tak zawng zawng te kha in lo hlawk pui a, in lo tangkai pui theuh thei nan duhsakna ka hlan vek zeuh a ni. Awle thlitu zawng zawng te zavai chunga lawmthu ka sawi a, next ah video dang in lo chang leh zel dawn nia. Awle in zavaiin hun hman nuam la vek ule.